Ngaithlatu leh thlirtute zawng zawng in zavaiin chibai leh vek ule. Aw le, tun tum kan video ah chuan kan lo ngaihthlak thin ang tualthahna rapthlak tak leh tualthattute hnuchhuitutena an chhuina thu hla lam kha ni lovin mi pakhat vawi hnih ngawt an phum nawn lehna chanchin ngaihnawm tak mai kan ngaithlain kan thlir ho ve thung dawn a. Video te a bul atang a tawp thlengin min lo thlir sakin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Aw leh mi zawng zawng hian thi leh dam hi Pathian kawta awm a ni tih hi kan hre chiang vek awm e. Chutih rual chuan mihring ina kan hmangaih tak te kan chan hian tawrh thiam a har kan tiin Pathian lakah pawh kan vui hial thin a, a chhan chu thihna hi zawng a tawp chiang em atin ni. Tin mi an boral reng reng hian an boral ngei ni tih finfiahna turin Mithiam zawkte rawnin an thi leh thi loh chu mithiam leh khawl tha ber ber hmanga finfiah an nih hnuah nunna nei tawh lo mihring chu mithi anga sawngbawl thin an ni a. Chutiang bawkin damdawi lama mithiam, doctor te rawn phak lohna hmuna awmte pawhin an thei ang angin mihring chu a thi ngei em tih fiah nan kawng hrang hrangte an dawp fo thin bawk a. Mahse mithi anga kan ngaih leh Mithi anga kan lo sawngbawl tawh rawn harh chhuak leh hlawl pawh hi he khawvel ram zau takah hian vawi engemaw zat a thleng tawh nghe nghe a ni. Kum 2011ah khan Russia ramah chuan hmeichhe pakhat thiin doctor te pawhin khawl thiamna chi hrang hrang leh anmahni finna leh thiamna te hmangin chu hmeichhia chu a thi ngei ni tih an finfiah hnuah hmeichhe chhungte hnenah chuan an fanu a thih tawh thu leh a vuina hun serh pawh an buatsaih theih tawh thu an va hrilh a. Tichuan, hmeichhe chhungte pawh chuan thiamna nei zawk leh a fing zawk doctor te thusawi ang chuan an fanu hun hnuhnung a vuina hun serh chu ropui taka buatsaih nghalin hmeichhia chu kuanga mawi taka an dah hnuah a vuina hun serh chu chulaia awmte chuan lungngai tak leh urhsawn taka hmangin thawm dang pawh awm meuh lova. Amaherawh chu chutih lai tak chuan kuang chhunga an dah tawh hmeichhia chu rawn thu chhuak hlawlhin a vuina hun serh hmang tura pungkhawm te chu a rawn en kual a. Chutah a bul hnaia a chhungte awm hnenah chuan thingpui a induh thu rawn sawiin a chhungte chuan thingpui chu an pe ta nghal a. Chulai hmuna thil thleng chuan vuina hun serh hmangtu turte chu a thawng hlawm tak zet a ni ber. A chhan chu thi anga an ngaihtuah chu Tha takin a kuang atang ngei a, a rawn thut chhuah hlul avang leh thingpui a induh thu a rawn la sawi tak zel avang a ni a. Tichuan hetiang ang thil thleng hi khawvel hmun hrang hrangah hian a tam em em a, thenkhat chu doctor te thiam loh a nih rualin doctor te ngei pawhin tu emaw a thi tawh ngei ni tih an finfiah tawh hnu pawha la dam te pawh an awm a. Heng thil hi engvanga thleng thin nge a ni tih te pawh hi mithiam te pawhin an zir chiang nasa hle a. Thenkhat chu a chhan hriat chhuah a nih laiin a then tih erawh chu a chhan pawh hriat theih a ni lo thung a. Chutih laiin doctor te hmanraw fel loh vang leh thi anga an ngaihte natna tawrh mek te vang a ni tlangpui thin a ni. Kum 1970 chho te, kum 1980 chhoah te khan hrileng nasa tak avangin mite chu nikhaw hre lovin an tlu tawp tawp thin a. Hetah hian an marpu pawh hmuh a nih ngai loh avangin Nikhaw hre lova awmte chu thi anga ngaih an ni bawk a, an thih leh thi loh finfiahna mumal leh lova thlanmuala phum mi engemaw zate pawh khang hun lai khan an awm bawk a ni. Chu mai bakah chung hun lai chuan damdawi lama thiamna a la hniamin khawvel nunphung hrim hrim kha a la sang lo em em a. Tin, khang hun laia hrikaite laka mite invenna tlanglawn ber chu Mithi anga an ngaih tawh nikhaw hre lova awmte chu bawi sawm loh kha a ni tawp mai a. Tichuan khang hun lai khan hriat lohna avang leh thiamna a la san loh em avangin mihring a nung chunga phum pawh an tam hle bawk a. Tichuan tun tumah pawh hian mithi ni si lo mithi anga an ngaih an hriat lohna avanga an lo sawngbawl tawh vawi hnih lai an phum nawn lehna ngaihnawm tak mai. Chutih ruala lungchhiat thlak em em chanchin kan ngaithlain kan thlir ho dawn a ni. Kum 1674 a ni a, England khaw pakhat Hampshire-ah chuan nupa inhmangaih em em William Blunden-a leh Alice Blunden-i te chu cheng dawnin fa erawh an la nei thei lo thung a. Chutih rual chuan an inneihna erawh chu a kal tluangin an nupa hriselna pawh chu a tha em em a. Tichuan William-a chuan a nupui chu tha taka a enkawl theihna tur hian hna lian vak lo chelin zu dawrah a thawk mek a. Chulai a hnathawhna hmun chu an in atanga hla tak a nih avang chuan chawlhte a nih ngawt loh chuan an inah pawh hian a duh hun hunah a haw thei ngai lo va. Tin, hetih lai hian Sorkar hna leh thil dang thawh tur hi a van em avangin lo neia eizawn chu mi tam tak thawh theih langsar ber a la ni rih bawk a. Tichuan William-a chuan rem takin a hna chu thawk mekin a nupui chu nuamsa taka dah ngei tum chuan hah pawh chu a sawi ngai lo va. Chu mai bakah nakin lawkah an nupa chuan fa neih chu an la tum ve avangin harsa lutuk lova an fate an lo chawr chhuah lohna turin an nupa hian ngaihtuahna an seng nasa thin em em a. Chung hun lai chuan lo neia eizawnna pawh chu William-a hian an in atanga hla lo te a hmu mah se, sum a tlem em avangin an in atanga hla zawk zu zawrhna dawra inhlawh chu tha zawk a hriain chulai hmunah chuan rem takin a hna chu a thawk ve ta thin a ni. Chutih lai mek chuan a nupui Alice-i pawh chuan a nawmna tur leh chhungkaw tak tak an dinna tur kawnga a pasal William-a thahnem ngaihna chu lo hriain Lunglen pawh sawi lovin William-a nena an chen inah chuan khawhar takin a pasal inah hmun danga hna a thawh hlan chuan a lo awm mai thin a. Mahse, zu zawrhna dawrah thawkna nana chu William-a chuan zu han in ve mai te chu a cheng ta hle mai a. Amaherawh chu a taksa tana pawi khawp tur chuan zu ruih chu a duh ngai lo thung. Tin, an ina a haw chang pawh hian zu mana pawisa a insen loh nan an inah chuan zu siamna tur bawlhlo leh Hmanrua eng eng emaw chu hman theih mai turin a kawl sa reng thin a. Mahse William-a chuan chawlhte a nih ngawt lo chuan a nupui nena hun hman dunna chu a nei ngai lo va, inah chuan awm tlem hle thung a ni. Tichuan July ni 15 kum 1974 ah pawh a hnathawhna hmunah chuan awm lehin a nupui Elise pawh chu amah chauhin inah chuan khawhar takin a lo awm leh bawk a. Chumi ni chuan Elise chuan an in chu lo tifaiin chhuar te chu a han rem fel a. Chutah chuan bawm chhunga opium tui awmna chu hmu chhuakin a chhunga tui chu eng nge tih hre lo chuan a in ta mai a. He a tui in hi a pasal William-ana a zu siamna atana a hman thin zinga mi niin a tawk te chauh a, a hmana tura hman a nih loh chuan mihring tana tur hlauhawm takah a chang thei a. Tichuan opium tui a in atanga reilo teah chuan Alice awmdan chu rawn danglam ta thutin chhuatah chuan ni khawhre lovin a tlu zui ta nghal a. Chumi hnuah an thenawm a chengte chu nilenga Elise an hmuh loh avang chuan eng nge Elise chungah chuan thleng tih hriat tumin William-a te inchhungah chuan an rawn lut ta a. Chutah chhuata Elise ni khaw hri lova mu reng an hmuh chuan an hlauthawng ta em em a, tanpuitu tur doctor chu ko ta nghalin reiloteah doctor chu William-a te inah chuan rawn thlengin a rang thei ang berin a buaipui zui ta nghal a ni. Hetah hian doctor chuan darthlalang te tak te hi a rawn keng a. Elise chu khumah mutin a mar phu te chu doctor chuan a insak hnuah chuan darthlalang chu Elise hmui leh hnar zawnah chuan dahin rei lo teah doctor chuan Elise thih thu chu chulai awm ve midang bulah chuan a sawi ta a. Chumi hnuah a pasal William-a hnenah a nupui thih thu chu a rang thei ang bera hrilh tur chuan a tir zui ta nghal bawk a. Tichuan Elise ruang dahna tur kuang chu mawi taka chei niin A vuina hun serh an thenawm khawvenga chengte leh an lam hnai thenkhat te chuan an lo ruahman zui ta bawk a. Tin, William-a pawn Elise chunga thil thleng a hriat theihna tur chuan thenawm khawvengte chu inrawn khawm nghal zung zungin a rang thei ang bera chanchin hriat te chu an tum ta hlawm a. Mahse, William-a chu khua atanga hmun hla feia hnathawk a nih avang khan rang takin Elise chunga thil thleng chu a hrilh hriat thuai thuai thei chu a ni lo thung a. Tin, William-a'n khua a lo thlen hun tur ngaihtuah phei chuan Elise ruang chu a rimchhiat hman dawn avangin midang tan harsatna a thlen thuai chu an ring ta hlawm a. Chu mai bakah hetih hun lai hian ruang vawn thatna tur hmun te a awm loh avangin leh a lo thlen hun tur pawh hriat loh William-a nghah chu Elise chhungte leh an thenawm chengte chuan thil tha ber a nia an hriat loh avangin William a nghak kher lova Elise vuina hun hman mai chu tha in an hre ta a. Chu mai bakah Elise chu mithi a nih tawh tho avang khan William a thlen hmaa lo phum pawh chu thil sual niin an ngai lo bawk a ni. Mahse heti lai hian doctor erawh chuan William chu lo nghak hram hram tur chuan Elise te thenawm a chengte leh an chhungte bulah chuan a la chah reng a, mahse awmzia awm tawh lo. Tichuan Elise chu a pasal hriatpuina tel miah lo chuan South View thlanmualah chuan phum a ni zui ta nghal a. Chutia lei hnuaia Elise ruang dai zalh a nih lai chuan William-a chuan a nupui duh tak chu a thi ni tih pawh hi a la hre lo thung a ni. Tichuan William-a chuan a nupui thih tukah chuan a nupui thih thu chu lo hre vein rang takin an khaw lamah chuan a hawng zui ta nghal vat a. Chutah thil thleng chu a hrethiam lovin a thu hriat chuan a thawn mai piah lamah mu leh mal pawh a nei thei ta der lo va. Chu mai bakah a hriat lova a nupui phum a nih vang ai mah chuan a nupui thih thutna chhan a zu siamna hmanrua opium tui an inchhungah a dah avang leh a nupui hnenah chuan enge bawm chhungah thil dah chu a hrilh loh avang chuan a inthiam lo em em a. Mahse midangte chuan engmah tih theih a awm tawh loh thu te, inthiam lo taka awm reng duh lo turte chuan William-a chu an thiam ang ang chuan an lo hnem ve bawk a. Nimahsela, Elise an phum atanga ni hnih hnuah pawh chuan Elise thihna chuan William-a leh a chhungte chu a la thawngin lungngai takin an hun chu an la hmang zel thung a ni. Tichuan, Southview thlanmual bulah hian school awmin Elise thih atanga ni hnih hnu July ni 17 khan naupangte pawh chu school-ah kalin school kawt tualah te chuan an infiam vel a. Hetih lai hian mipa naupang pahnihte chu thlanmualah chuan va infiamin an school awmna leh thlanmual inkar hi hmun inhlat lo te a nih avang hian helai thlanmualah hian ni dangah pawh an lo infiam fo tawh thin a. Mahse hemi nia an va infiam leh chu ni dangah naupang tena an thawmna hriat ngai miah lo chu hre ta thutin thawm mak tak mai chu an hre ta a. Tichuan, an thawm hriatna lamah chuan eng thil nge thawm siamtu tih hriat tum chuan naupang pahnihte chu inzui phei ta zelin a tirah chuan an thian tute emawin an fiam a nih chu an ring deuh a. Amaherawh chu thawm an hriatna lam an chhui zel hnuah chuan thlan pakhat atangin thawm chu a lo chhuak a ni tih chu an hre thei ta a. Chumi hnuah ngun taka an thawm hriat an ngaihthlak hnuah chuan hlauthawng tak chung chuan an school lamah chuan tlan phei nghalin An classroom ah pawh chuan lut lovin an headmaster awmna pindan lamah chuan an tlan lut ta rawih a. Chutah thaw hlawp hlawp chung chuan an headmaster bulah chuan thlan muala an infiam laia thlan pakhat atanga au thawm leh tap thawm an hriat thu chu an sawi ta a. Mahse an thusawi chu headmaster chuan thu tak hla takah chuan lo ngaihsak duh lovin dawt mai mai sawi lo tur chuan a tih bakah dawt an sawi ni tih a hriat vaih chuan Hremna na tak an pumpelh dawn loh thu leh an classroom a kal vat tur chuan a lo ti ta nghal a. Mahse naupang tena pindan an chhuahsan hnuah chuan headmaster chuan a zirlai mipa naupangte thusawi chu beng sika ngaihtuah lehin a naupangte chu an school a zirlai tha ber pawl leh a pindanah pawh vawi khat mah report theh lut tura lo la kal lo an nih avangte chuan dawt an sawi chu a ring ta bik chiah lo va. Tin, thawm rawn chhuahna hmun nia a hriat chu ni hnih liam ta thi Elise thlan ni ngeia a hriat avangin leh a thih dan kim chang tak a lo hriat ve tho avang khan naupangte thusawi chu thu dik a ni nge ni lo tih finfiah tur chuan thlan awmna lamah an school banah chuan a va kal ta nghal a. Tichuan, Elise thlanah chuan ding vang vangin thawm awm leh awm loh chu ngun tak leh uluk tak chuan a ngaithla ta a. Chutia rei pawh thlana a din hma chuan hmeichhe tap thawm leh chau taka tanpuina au thawm chu a hre nghalin chutah headmaster chuan a beng chu lei a chuk tuah miau chuan a thawm hriat chu a dik ngei em tih fiah nan ngun takin a ngaithla leh a. Chumi hnuah Elise pasal hnenah chuan a thil hriat chu rang taka hrilh turin khaw lamah chuan hmanhmawh takin a va kal ta a. A thlen veleh chuan an inah pawh lut hmasa lo chuan William-a inah chuan lutin Chhun lama naupang tena a nupui thlan atanga thawm an hriat thu leh a ni pawh school bana fiah tura a kal thu te, thawm a hriat ve leh thu te leh a nupui chu a la dam ni ngei a hriat thu te chu Headmaster chuan William-a chu a hrilh ta nghal a. Chu ve leh William-a pawh chuan chu thu chu a tirah chuan awi tur nge awi lo tur pawh chu a hrethiam lovin ni hnih lai a nupui chu lei hnuaia phum a ni tawh chunga Nungdama a la awm chu a ni pawh chuan rin harsa a ti tak zet a, amaherawh chu thil thleng chu a lungdam nana fiah ngei chu tha a hre lehin hmalak ngei chu a tum ta a. Chutah chuan a thenawmte leh a chhungte bakah Doctor leh Headmaster te nen chuan Elisa thlanam chu va panin thlan an thlen hnuah chuan thawm chu a lo awm ngei em tih chu uluk takin finfiah tura kal hote chuan an ngaithla ta hlawm a. Tichuan an beisei loh tak maiin Elise tap thawm leh au thawm chu hre ve lehin thlan chu laih mai an han tum a, amaherawh chu dan hriatpuina leh phalna la hmasa lova thlan chu laih tawp theih a nih loh avangin thuneitute an biak hmasak phawt a ngai leh ta a. Tichuan headmaster leh midangte chuan thuneitute chu be bawk nghalin thlan laih leh a ngaihzia te chu an va sawi ta a, mahse thlan laitute chuan zan lama thlan a laih theih loh thu lo sawiin zing lama hna an thawh theih thu leh Zing nghak thleng tur chuan an lo ti ta a. Tichuan a tukah chuan thuneitute phalna thlapin thlan chu laih niin hemi ni hian Elise thlan bulah hian mi tam tak an pungkhawm nghe nghe a. Chutah chuan mite chuan. Thil mak tak lo lan hun tur leh an thawm hriat chu a dik ngei em tih fiah tur chuan thlan laih a nih lai chu ngun takin an lo en vek a. Chutah thlan laituten Fidli a thuk lei an leih hnuah chuan Elise an dahna kawng chu a rawn lang thei ta a. Chutah kawng an han hawn chuan chulai vela awmte chu mak tihna hlirin an khat a ni ber. Elise an phum laia a kawr mawi tak te chu lo chet hnuangin a kut te chu a thi nasa em em a. Chu mai a ni lo, kuang chhin te pawh chu hamna hnu hma tih hriat reng reng hian a lo rang nuai mai bawk a. Chu veleh Elise chu rang thei ang bera in lamah zawn haw nghal niin enkawl chhunzawm a ni ta nghal a. Doctor te pawh chuan chu thil chu mak an tiin a thi ngei ni tih an finfiah hnu pawha nungdama a la awm theih dan mak tak mai chu a chhan an hrethiam loin chumi ni nileng chuan Elise chu enkawl nghal a ni a. Mahse khua a lo thim hnuah chuan Elise marphu chu hmuh tur awm ta loin thawk pawh chu a thaw ta lo bawk a. Tichuan doctor te chuan mithi chu a thi ngei em tih an finfiah ang tho khan Darthlalang te chu Elise hmui leh hnar zawnah chuan an han dah leh te te a. Chutah darthlalangah chuan engmah hu a kai loh avangin Elise chu thi a puan a ni zui leh ta a ni. Amaherawh chu he thihna hi thenkhat chuan an la ring thei chuang lo va. Elise chu a thih leh thih loh fiah nan khawvar thleng nghakin a taksa chu nuna nei tawh lo taksa inthlak danglam ang chiah chiah rawn inthlak danglamin damlai hmel reng reng kha a pu ta lo va. Chumi ni vang chuan Elise chu mithi an sawngbawl thin ang chuan sawngbawl in a thlan ngai chiah chiah a, phum tur chuan ruahmanna an siam leh ta nghal a. Mahse hemi tumah erawh hi chuan Elise kuang chu awlsam taka hawn mai thei tura a chin chu khar phui lovin an dah thung a. Chu mai bakah a lo la dam tak mialin tih thu hla a chhungte chuan a thlan vengtu tur ni hnih chhung atan mi pakhat ruaiin Elise chu a lo la dam reng chuan awlsam taka chhan a nih theih nan a ni a. Tichuan Elise thlan an vur zawh hnuah chuan a vuina hun a awm te pawh chuan khaw lam chu an pansan leh ta hlawm a ni. Tichuan Elise ruang vur a nih zanah hian khua a nuam lovin ruah a sur seng seng a. Elise thlan vengtute chuan Elise chu mithi a nih tawh tlat avang khan eng thawmah a siam chu an ring ta tlat lo va. Chumi ni vang chuan khua ah zu in tura va kalin thlan an veng a ni tih theihnghilh thak khawp chuan zu chu an ruih bakah zu dawrah chuan an chat thla zui ta nghal a. Tichuan a tuk zinga an harh chhuah chuan thlan an ven chu an ngaihtuahna chuan rawn lang ta zawkin midang hmuh hmain Elise thlan awmna lam chu hmanhmawh takin an va pan leh a. Chutah thlan an thlen hnuah chuan Mak tak mai hian thlan chhung atang chuan thawm chu hre lehin chutah chuan tap thawm leh au thawm bawk chu a lo ri leh a. Tichuan zan lama an ngaihdan te chu a dik lo tawp a ni tih chu hre lehin khaw lamah chuan chanchin hrilh tur chuan an let leh ta nghal a. Tichuan William-a hnenah chuan a nupui au thawm leh tap thawm an hriat thu chu va sawiin thlan laitu leh Elise chhungte leh an thenawmte nen chuan Elise thlan lam chu an pan leh ta a ni. Amaherawhchu chu hetia thlan an va thlen leh hian Thawm engmah an hriat tawh lo bakah thlan mual chu a lo reh em em mai a. Mahse, thlan laitute chuan thlan chu lai lehin kuang chu a insawn deuh hlek a ni tih chu an hre thei ta a. Chu mai bakah a ngaite ang bawk khan Enisi kut atang chuan thisen tam tak lo chhuakin a kawr te pawh chu a lo thler leh hnuang bawk a. Chumi ni vang chuan Enisi chu a taksa en dik turin in lama lak leh a ni a. Mahse, hemi tumah erawh hi chuan Doctor te chuan Elise chu a thih tak tak tawh thu William leh a chhungte hnenah chuan an lo sawi ta a. Tin, Elise chu a thi tak tak tawh a ni tih finfiahna kil hrang hrang tanga an tih tawh bakah a thi tawh a ni tih nemnghehna tur doctor te chuan rawn chhawp chhuak bawkin chutah chuan engtikah mah a thawm an hriat tawh dawn loh tur thu chu doctor te chuan inring tawk takin an sawi ta bawk a. Mahse, William-a leh a chhungte erawh chuan An tihsual leh chu an hlau hle thung. Tichuan a vawi thum nan Elise chu an phum leh ta a. Amaherawh chu nungdamin a la awm nge awm lo tih an hriat theihna tur hian kuangte chu awlsam taka hawn theih mai tur chuan an dah a. Chutiang chuan vawi thum an phum hnuah Elise thawm pawh chu doctor sawi ang nge chuan hriat tur chu awm tawh lovin William-a pawhin a nupui chu a thi tak tak tawh a ni tih chu a pawm thei ta a ni. A lan danah Elise khan Opium thahnem tak kha a inrual chiah khan a lung lam hnathawh chu rawn ti buaiin chu chuan mithi ang chiin a awmtir ni berin a lang a. Tin, khatia kuang chhunga a rawn harh khan boruak hip luh tur a chuap inah a neih loh avangin leh kha thlan chhung thim taka a awm avang hrim hrim khan rilru lam thlengin hlauhthawnna nasa tak a nei ngei dawn a. Mahse, he thil hi. Engvangin nge vawi hnih lai thi anga a awm chhan hi a hun laia damdawi lam thiamna a la hniam lutuk avang khan a hriat theih ta lo va. Tin, hetih hun lai hian hriat lohna avanga nung dam reng si thi anga inphumna a hluar em avangin kuang an siam dan pawh thlak danglam hial a ni a, chutah chuan boruak luh theihna tur pipe leh dar khawn rik theih mai tur nena inzawmna kuang te chu siam chhuah phah hial niin hetiang ang kuang hian nunna tam tak pawh a lo chhan tawh nghe nghe a ni awm e. Amaherawh chu khang hun lai khan Doctor te thiamna a la hniam em avangin Doctor te pawh khan mithi ni lo pui thi angin an chhuah nasa em em a, mihring an thih leh thih loh nana an fiahna ber darthlalang kha thil rintlak tak a nih rualin a rintlak lohna tam tak pawh a awm bawk a. Mahse, kum sangkhat zakua sawmkua chho atang kha chuan thiamna pawhin hma a rawn sawn tawhin mithi anga chhuah nungdama phum te chu an tlem sawt ta hle a ni. Aw leh khati zawng kha tun tuma kan ngaihthlak ho leh thei chu a lo ni leh ta a. He thil thlenga in ngaihdan te comment section lamah in lo sawi ve leh theuh dawn nia.